A rualin mi pahnih hi a hmangaih theih a, mahsela kan duhna erawh a inzat chiah chiah thei lo. Mi za a 70 vel hian hla hlui an ngaina a, a chhan chu an nun hlui a hriat chhuah tir vang a ni. Second li ngawi renga in ngawih dun hunah in hun tawn chu a hrilhhai thlak tan tawh thin. Hmeichhia te hi mipa te ai hian a ruka thil tih an thiam zawk. Mumangah hmelhriat loh kan hmu a nih chuan a takah khawiah emaw kan lo intawng tawh a ni tlangpui. Kan ṭah hian hlim vanga kan ṭap a nih chuan mit dinglam aṭangin mittui a far hmasa ṭhin a, lungngaih vanga kan ṭap a nih thung erawh chuan mit veilam aṭangin mittui a luang hmasa ṭhin. Mi ṭawng rang tak a nih chuan awlsam taka inphawrh ruak zung zung mi a ni lo tihna a ni. Psychologist tena an sawi dan chuan miin a phone a tih bo hian a thih dawna a hlauhthawn tluk zetin a hlauthawng thei. Mipa te hian phone ah mi an call dawn hian an sawi tur zawng zawng an lo ngaihtuah lawk sa thlap thin. Thingpui dawr velah hian rawng sen leh rawng eng hi an uar hle a, hei hi a chhan chu rawng sen leh rawng eng hian ril a tih tram hma leh zual vang a ni. Minute 34 chuang an inbiak tawh chuan hmeichhia chuan mipa nen chuan inzawm a thuk zawk a neihpui duh leh duh loh a chiang tawh thin. Mi in hmangaih te an mit taka an in en hian an lungphu pawh a phu rual tel thin. Kan thluak hian mi in ninawm taka tawng thluk ngai renga an tawng hian tlema a ngaihnawm deuh theih nan a lo her rem thin. Zirchianna ina a tarlan dan chuan mifing tak tak te hian mahni leh mahni inbiak an hrat. Mipa in thu tak takin thil a sawi a nih chuan ngaithla uluk viau ang che, a chhan chu chutiang chu a thleng zen zen si lo a. Khuma a mutnaah lukham pakhat aia tam a dah a nih chuan chu mi chuan malin a inhria tihna a ni. Kan duh tak te thlalak kan en ringawt pawh hian taksa natna a chhuak zangkhai thei. Hmeichhia raipuar te hian midang zawng aiin an mumang an hre rei thei zawk a, hei hi an taksa ah hormones a inthlak danglam nasat vang a ni. Zana kan muthilh atanga zing kara kan harh leh chhung hi minute nga vel niin kan hre thin. Hmeichhia te hian hlauh kan tih ang hi mipa te aiin an ngah zawk. Thil thlan tur lo awm ta sela, a tawp atangin emaw, a tan tir atangin emaw miin an thlang thin. A lai atangin an en hmasa ngai lo. Kum upa te hian ruh tliak an neih hian anmahni an inrin tawkna nasa takin a tlak hniam phah thin. Hmeichhe hmela a nui hmel awm dan chu amah nen hun awmze nei i hman zat nen a inhen. Inneihna zungbun te hi kut veilam zungte u ah bun thin a ni tlangpui a, hei hi a chhan chu hmanlai Greek te khan he zungtang hian vina amoris emaw hmangaihna thisen zam an tih chu lung thlengin a zam nia an rin vang a ni. Mipa te hian hmeichhia te aiin dawt sawi an hrat zawk a. Ni khatah chawhrualin dawt vawi ruk vel sawi ziah ang an nih laiin hmeichhia te erawhin vawi thum vel chiah sawi ang an ni thung. Mipa te hi kum 20 bawr chho vel an nih lai hian ngaihzawng inthennaah hian hmeichhia te aiin an tuarna zawk tlangpui. Kum 16 kan nih hian mi 180 vel chuan kan nupui pasal tur te hi khawiah emaw kan lo tawng tawh a, kan lo inhmu tawh. Mumangah tu nen emaw kan lo inngai zawng a nih chuan chu mi chu a takah pawh kan ngaihvenin kan thlahlel ang reng hle tih tarlanna a ni. Kan mut dawna kan rilrua kan hriat chhuah hnuhnun ber te hi min tihlim bertu emaw min tilungngai bertu te an ni thin. Inngaihzawnnaah hian duhzawng inang lutuk emaw inang lo lutuk te hi an inngaizawng rei lo tlangpui thin.